Samuela lehkhabu pakhatna bung lina Tin, Samuela thu chu Israel mite zawng zawng zingah a thang chhuak ta a. Tin, Israel mite chu Filistia mite do turin an kal chhuak a, Ebenezer kiangah ṭanhmun an khuar a. Tin, Filistia mite chuan Aphekah ṭanhmun an khuar a. Tin, Filistia mite chu Israel mite dang turin an lo inzar pharh a. Tin, an han inbeih chuan Filistia mite hmaah chuan Israel mite chu an tlawm ta a. Indona hmunah chuan sipai sangli emaw lai an that a. Tin, mipuite chu an riah hmuna an va kal chuan Israel upate chuan, Engvangin nge vawiinah hian Filistia mite hmaah Lalpa chuan min tih tlawm ni aw? Kan hnena awm a, kan hmelma te kut ata min chhandam turin Silo ata Lalpa thuthlung bawm chu i han la ang u, an ti a. Chutichuan mipuite chuan Silo-ah chuan mi an tir a, chuta ta chu cherub ho chunga thu sipai hote Lalpa thuthlunna bawm chu an va la ta a. Tin, Pathian thuthlunna bawm an laknaah chuan Elia fapate pahnih Hofnia leh Finehasa an tel ve a. Chutichuan Lalpa thuthlunna bawmin an riahhmun a lo thlen chuan Israel mi zawng zawngte chu ring takin an au dur dur mai a, lei te lam pawh a nghawr ri dur dur mai a. Tin, Filistia miten an au thawm an hriat chuan Hebrai ho riah hmuna au thawm ri ta dur dur mai chu engtizia nge ni le? an ti a. Tin, an riah hmunah Lalpa bawm a lo thleng a ni tih an hre ta a. Tin, Filistia mite chuan an hlau ta a. Riah hmunah Pathian a lo kal ta a nih chu, an ti a. Kan chunga pik e, tun hma lamah chutiang a awm ngai si lo va. Kan chunga pik e, chung Pathiante kut chak taka ta chu tuin nge min chhan dam ang? Chung Pathiante chu an ni. Aigupta mite thlalera hri chi tin renga tihlumtu kha. Aw, nangni Filistia mite u, in chhiahhlawha an awm ang khan Hebrai hote chhiahhlawha in awm loh nan chak takin awm ula, Intimipa rawh u, intimipa ula bei zel rawh u, an ti a. Tichuan Filistia mite chuan an bei a, Israel mite chu an tlawm a, an puan in lam hrevah an tlan ta vek mai a, an that nasa em em mai a, Israel ho zinga sipai sing thum an thi a ni. Pathian bawm pawh chu an laksak a, tin, Elia fapa te pahnih, Hofnia leh Finehasa te chu an that bawk a. Sipai zinga Benjamina thlah mi pakhat a tlan a, a puante ṭet phung leh a lua leikai luamin chumi ni la la chuan Silo a va thleng a. Tin, a va thlen chuan ngai teh, Elia chuan kawng sira a ṭhutnaah ṭhu chungin a lo thlir reng a. Pathian bawm avang khan a rilruin a khur a khur a. Tin, mi chuan khua a han thlen a, Chanchin chu a han sawi chuan a khuain an au ta chuah chuah mai a. Tin, Elia'n an au thawm a lo hriatin, Chu ri mur mur chu engtizia nge ni? a ti a. Tin, mi chu hmanhmawh takin a va kal a, Elia chu a va hrilh a. Elia chu kum 18 mi a ni a, a mit a thim tawh a, khua a hmu thei tawh lo va. Tin, Mi chuan Elia hnenah chuan, Sipai zing atanga lo kal ka nih hi. Vawiinah hian sipai zing ata lo tlan ka ni, a ti a. Tin, ani chuan, Ka fapa, eng angin nge thil a awm le? a ti a. Tin, chanchin rawn thlentu chuan a chhang a, Israel mite chu Filistia mite hmaah chuan an tlanchhia a. Tin, mipui zingah inthahna nasa tak a awm bawk a. Tin, i fapate pahnih, Hofnia leh Finehasa pawh an thi a. Tin, Pathian bawm pawh an laksak ta, a ti a. Tin, heti hi a ni a, chutia Pathian bawm thu a han sawi ve leh chuan Elia chu kawngkhar bula thut phah ata a zang thalin a tlu a, a nghawng a tliak a, a thi ta a. Amah a tar tawhin a inzo tawh lo a ni. Tichuan Israel-te chungah kum 40 ro a rel a ni. Tin, a monu Finehasa nupui chuan nau a pai a, a hrin a hnai tawh hle a. Pathian bawm an laksak tih thu a han hriat a, a pu leh a pasal an thi tih a han hriat chuan a kai kun a, nau a hring ta a. A na chuan a rawn nang ta nghal si a. Tin, a thih dawn tep a, a kianga ding hmeichhia te chuan a hnenah, Hlau suh, fapa i hrin tak hi, an ti a. Nimahsela a chhang hauh lova, a ngaihsak hek lo. Tin, ropuina chuan Israel chu a chhuahsan ta, tiin naupang hmingah chuan Ikaboda a sa a, Pathian bawm chu an laksak ta a, a pu leh a pasal pawh an thi ta si a. Ropuina chuan Israel te chu a chhuahsan ta, Pathian bawm chu an laksak ta si a, a ti a.